Awle, zanin a zan lihna min hruai thleng leh tu kan Pathian hming chu fakin awm rawh se. Kan crusade te min lo hlut sak a, min lo thlir sak thin tu zawng zawng te kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai kan buk leh cheu a ni. Awle, tun hunah hian Pathian thuchah Ka rawn sawi leh dawn a, ngun taka tawngtaina nena min lo ngaihthlak sak chhunzawm leh turin Lalpa Isua Krista hmingin ka rawn sawm chhunzawm leh cheu a ni. Awle, vawiina ka thuchah rawn sawi tur chu eng thawlna thu tih a ni dawn a ni. Eng thawlna thu tih a ni dawn a ni. Awle, Pathian lehkhabu thianghlim lo ngaithla ila. Chanchin Tha Mathaia bunga chang thum atangin i lo ngaithla ang. Rilrua retheite chu an enga thawl e, vanram an ta a ni si a, tih kan hmu a ni. Pathian a thu kan chhiar te kan za in kan za tan a tharin mal min sawmsak theuh rawh se. Amen. Awle vawiini ah hian eng thawlna hi mitin mai hian duh lo kan awm lova, eng thawl tih tawngkam hi tawngkam danga kan sawi dawn chuan ham tha te pawh kan tih ang chu maw, malsawmna, hlimna, thlamuanna kan tih ang chu, chutiang lam hawi chu a ni a, eh ham tha eng thawl tiin Mizo tawngah dah a ni a, hei hi a pawimawh em em mai a, a thuk a ril em em mai a ni. Le tichuan vawiinah hianin he engthawlna chungchang hi Chanchin Tha Mathai Bunga thu-ah leh Psalm number pakhatah khanin Psalm ziaktun min lo hrilh a, chungte chu Vawiinah hian kan zir kawp dawn a, heng Bible chang pahnih hmang hian thinlung leh tih tak zeta tawngtana nena min lo ngaihthlak sak turin kan sawm nawn leh mawlh mawlh cheu a ni. Awle, mihringte hian eng thawlna hi kan zawng theuh a, Engvangin nge sum leh pai te kan zawn a, engvang nge in leh lo tha te kan din a, building ropui tak tak te kan din a, engvang nge motor nalh tak tak te, bike nalh tak tak te leh ah inchhung bungrua mawi hnai tak tak te engvangin nge kan dah thin? Tin, engvang nge sum leh pai te kan zawn a, engvangin nge hna te kan thawh rim tak a, bianga thlan tui far zawih zawih a chhun a zan a, rilru rim tak mai a hna kan thawh thin kan tih chuan eng thawlna, hlimna kan zawn vang a ni. Amaherawh chu khawvelah hianin hlimna leh lawmna, eng thawlna, thlamuanna kan tih hi unaute u a lo awm reng reng lo mai a. Miten khawvelah hian hlimna leh lawmna zawngin an tlan tawh thin a, sum leh paiah te eng thawlna awmin an ring a, theihtawpin an zawng a, mahse unaute u chutah chuan eng thawlna leh hamthatna leh hlimna tak tak hi an hmu zo chuang lo a ni. Miten in leh lo tha pui pui din ila kan hlim ang a, kan eng a thawl ang a an ti a, an neih sum leh paiten in tha tak tak te, a chhung bungraw nalh tak tak te an din a, an siam a, an sa a, mahse chutah chuan eng thawlna tak tak hi a lo awm chuang reng reng lo a ni. Khawvelah hian thiamna sang tak tak te zirin hausakna te, ropuina te, hmingthanna te, larna te, maw sum leh pai tam tak tak te neiin khawl er ur mah ila kan bengah te hman sen loh sum leh pai te pawh Dah lut er ur mah ila, chungah chuan eng thawlna tak tak hi a lo awm reng reng lo a ni tih hi unau teu chiang takin vawinia hian ka sawi duh a ni. Khawvelah hianin chutiang chu eng thawlna emaw tia theihtawpa zawnga mahse eng thawl ta chuang lem lo, hlimna leh lawmna tak tak hmu chuang lo nun beidawnga mahni leh mahni intihlum ta hi unau teu chhiar tur tam tak an awm a ni. Chuvang chuan heng sum leh pai te, in leh lo tha te, ah motor nalh tak tak te leh bike nalh tak tak te leh inchhung bungraw nalh tak tak te, larna te, hmingthanna te, hengah hian unaute u, hlimna tluantling, thlamuanna tluantling, lungawina leh engthawlna hamthanna kan tih hi a lo awm reng reng lo a ni tih hi vawiin ah hian chiang taka kan hriat hmasak ka duh em em a ni. Awle anih chuan eng thawlna chu khawiah nge awm kan tih chuan kan Pathian lehkha thuah hian Bible chhung thuah hian chiang takin min lo zirtir a. Chu eng thawlna tak tak chu unaute u Pathian thuah hian a awm a ni. Hallelujah! Chu Pathian lehkha ziak Pathian thu Pathian tawngkam ah hian Pathian fate tan chuan hlimna leh thlamuanna tluantling, lungawina famkim, hlimna tluantling kan tih hi a lo awm a. Chutah chauh chuan eng thawlna dik tak hi unaute u a lo awm tlat a nih chu. A van ropui tak em. Chu eng thawlna chu vawinia hian unaute u kan nei a nih chuan maw hausa viau lo mah ila, Lar viau lo mah ila, in leh lo tha pui pui nei lo mah ila, mite angin khawvel thilah mi chung chuang ni lo mah ila, kan thinlung chhungah hian he Pathian thu tak Thlarau Thianghlim Isua Krista nena inkungkaihna, inlaichinna nghet tak kan neih chuan maw unaute u, a hlimawm veng veng mai. Hlim veng vengna, thlamuan veng vengna hi kan thinlungah hian a awm tlat mai nih chu. Pathian chu fakin awm rawh se. Eng thawlna mak tak mai hi unaute u, Isua Krista nena inlaichinna nun neitute hnenah hian a tak takin a awm a ni. Chu nun chu vawinia hian i nei tawh em tih hi unaute u inzawhna atana zawhna pawimawh tak a ni a. I mimal nunah khan Lal Isua Krista, Pathian lehkha, Pathian thu tak nen hian inlaichinna neiin he Lalpa a hnen ata eng thawlna dik tak hi i chang tawh em tih hi vawiinah hian unaute ka zawt duh che a ni. Lo inngaihtuah la, lo in enfiah turin ka sawm che a ni. Chuvangin vawiinniah hian he Pathian thu atang chauha eng thawlna kan neih theihna turin vawiina kan sermon hi tih tak zetin lo ngaithla la tawngtana nen Pathian hnenah lo inhlan turin ka sawm duh che a ni. Awle, khawiah chuan nge eng thawlna chu awm? Lal Isua Kristan chiang takin min lo zirtir a, a thu ah. Chanchin Tha Mathai bunga ah khan Tlang chunga sermon ropui tak mai a sawiah khan Lal Isua'n eng thawlna thuchah ropui tak mai min lo hrilh a nih chu. Chu chu eng nge kan tih chuan pakhatna ah chuan Chanchin Tha Mathai bunga chang thumah nichinah kan chhiar tawh kha. Rilru rethei te chu an eng a thawl e, vanram an ta ni si a, a lo ti a ni. Helaia rilru rethei a tih hi unaute u, Vawinia tisa thila kan rilrua kan retheihna te, kan rilru hahna te, eitur kan tlakchham avanga sum leh pai kan tlakchham avang emaw, a ni lo leh natna khirh tak kan vei a, kan tawh avang emaw a, kan rilru retheihna hi a sawi tum a ni lova. He rilru retheihna a tih hi tawng bul zawk leh tawng danga kan en chuan thlarauva pachhia a saruak ni inhria te Sawina a ni. Chutianga sual ni inhriatna avanga rilru rethei ngawih ngawih, thlarau pachhe ngawih ngawih a inhria te sawina a ni a. Chutianga thlarauva lungchhia, thlarau pachhia, thlarauva pachhia chutiang mite chu an eng a thawl e tiin kan Pathian lehkha thuin min hrilh a ni. A van ropui em. Awle, helaia rilru rethei tih hi Bible ziak dang atangin han zir chiang ta ila, Psalm 51 chang 70 kan chhiar chuan, Pathian duhzawng inthawina te chu thlarau lungchhia hi a ni. Aw Pathian, thinlung lungchhia leh inchhir ngawih ngawih hi i hmusit lovang, tiin a lo sawi a. Helaia Isua Krista'n Mathai bunga chang thuma rilru rethei a tih hi maw, unau duh tak teh u? Nitin kan nun khawsak harsatna avanga rilru retheihna pangngai sawi tum a ni lova, Pathian duh zawnga rilru retheihna chu thlarau lungchhia, sual inhriatna avanga khur thin, sual inhriatna avanga lungngai, sual inhriatna avanga inchhir ngawih ngawih thinlung lungchhia tap zawih zawih a rilru kehsawm nun hi Unautu helai rilru rethei hi a ni. Chutiang anga sual ni inhriatna avanga thinlung kehsawma thinlung lungchhia inchhir ngawih ngawihna chu unautu kan Pathianin a lawm a nih chu. Hallelujah. Chuvang chuan Psalm 34 chang 18 ah Lalpa chuan thinlung lungchhia te chu a hnaih thin a, rilrua inchhir apiang te chu a chhandam thin a lo ti nih chu. Hallelujah. Unau duh tak, vawiinah hian eng thawlna dik. kan tih chu maw Thlarau Thianghlim zarah sual nih inhriatna, sual avanga lungngaihna, sual avanga inchhirna leh pawi tihna leh sim duhna tak tak nena Pathian ke bula Krista hnena tluk luh duhna, chu mi tluk luh theihna tur a nih dawn phawt chuan engmah pawisak lova, engmah dawn tawh lova Isua Krista chauh a hnena tluk luh duhna thinlung kha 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 rilru retheihna chu a ni a. Chutianga rilru rethei sual nih inhria, inchhir ngawih ngawih, sim duhna tak tak thinlung pu te chu Lalpa in a chhandam thin a ti, Hallelujah. Chutianga inchhir ngawih ngawih te chu Lalpan a hmu sit thei lo a nih chu. Vawinia hian unau duh tak te u, he rilru inchhirna tak tak, thinlunga sual nih inhriatna avanga lungngaihna, rilru retheihna tak tak hi vawiinah hian i lo chang ve tawh em le? Chutiang chu i la chang lo a nih chuan Thlarau Thianghlim khawihna tak tak i la dawng lo a ni maithei a ni. Chutianga Thlarau Thianghlim khawihna tak tak i la dawng lo a nih chuan zanah hian unau duh tak, thinlung leh tih tak zetin Lalpa hma thing thin kun la, Lalpa ka nun hi min khawih rawh tia kan tawngtai tak meuh hi a van tul teh lul em? Thlarau Thianghlim kan la dawng lo a ni mai thei ni. Hetianga rilru retheihna tak tak sual simna duh, sual sim duhna leh sual huatna leh sual laka sual avanga inchhirna tak tak hi kan neih loh chuan kan thlarau nun hi unau teu a la ngaihtuahawm hle a ni mai thei a ni. Awle, a pahnihna ah chuan Chanchin Tha Mathai bunga changlia khan lungngai te chu an eng a thawl e, thlamuanin an la awm dawn sia a ti a ni. A van ropui em. Helaia lungngai a tih pawh hi vawinia tisa thil khawvel thila kan lungngaihna mai mai kha a sawi tum a ni leh lo pek a. Enge a sawi tum le? Korinthon hnih bung sarih chang sawmah khan Tirhkoh Paul-a'n hetin a lo sawi a, Pathian duhzawnga lungngaihna chuan chhandamna tura simna a thlen a, chu chu inchhir awm lo tak a ni. Khawvel lungngaihna erawh chuan thihna a thlen zawk a ni, a lo ti. Unaute u, khawvel lungngaihna te, khawvela harsat mang an buaina avang te leh eng emaw avanga lungngaihna chuan thihna a thlen thin a ni a ti. Mahse, Pathian duhzawnga lungngaihna a tih chu a van ropui em? Chu chu eng lungngaihna nge kan tih chuan simna sual avanga inchhirna, Aw, kei hi sual vanga boral tur ka lo ni, kei hi hremhmun chatuan boral tlak mai ka lo ni, aw ka chung a va pik em, chhandam ka van mamawh tak em, mi sual ka lo ni ti a Pathian hma sual nih inhriatna atanga thinlunga lungngaihna, inchhirna tih tak zeta Pathian Hnena tluk luh duhna thinlung kha kha mi avanga lungngaihna kha a ni. Chu chuan simna a thlen a, chu chu inchhir awm lo tak a ni a ti a ni. Hallelujah! Vawiinah hian chu lungngaihna dik takah chuan i lungngai ve tawh em tih hi ka zawt duh che a ni, unau duh tak. I la lungngai lo va, Thlarau Thianghlim zarah he sual avanga lungngaihna tak tak hi i la dawng lo a nih chuan zaninah hian Pathian hmaah thingthi la tawngtai nghal rawh. Pathianin a khawih duh che a ni. Chuvangin, Thawnhnih Petera bung hnih chang sarih kan en chuan, Tin, Lota mi fel, mi sualte awm dan hur tak avanga lungngai em em a chu a chhandam ta tih kan hmu a ni. Unaute u, Lota chanchin kha kan hre theuh ta ro maw? Lota kha Sodom khawpuiah a awm a, amah chauh kha kha khuah khan mi fel awm chhun a ni, an chhungkua kha. Amarawh chu Sodom khaw mipui zawng zawng te chu unau te an sual em em a, an sual dan kha a rap thlak a, vantirh koh te pawh lo pawl duh khawpin an lo sual ta a nih kha. Khati khawp khan hurna vangin an lo sual rap thlak ta em em mai a ni. Khang sualna avang khan Lota kha a lungngai thin a. Sodom khaw mipuite sualna avang khan Lota kha thinlung takin Pathian hmaah khan lungngaiin Pathian hnenah an sualna kha a thlen thin a ni tih helai thuah hian kan hmu a ni. Chu chu zanah hian unau duh takte u pawimawh lutuk. Sual avanga lungngai thin i ni em? Sual i hmuh khan, thil miin thil an tihsual lai i hmuh khan unaute u i en liam mai mai thin nge i thlarau nunah lungngaihna a thleng thin. Chung thil sual titute chu veina i nei em? In inchhungkhurah khanin thil tha lo i faten an tiin siam that duhna leh veina chu mi avanga lungngaihna chu i nei thin em? Nge i en liam mai mai thin zawk? In kohhran chhungah thil fel lo a awm a, vawiinnia pastor leh rawngbawltute u. In member te zingah, in kohhran chhungah khan thil fel lo, Pathian duh loh zawng thil a awm a. Chungte chu thlarau lungngaihna leh veina tak tak nen, siam that duhna tak tak nen in en thin nge? Nge in en liam mai mai? Nangmahni nena inkungkaihna nei lo, a pawi lo lo ti mai mai rawh se, in ti liam mai mai thin nge? Vawiinah hian chutiang ang kan nih chuan unaute u, eng thawlna tak tak kan la chang lo tihna a ni. He lungngaihna, sual avanga lungngaihna, mahni sual avang chauh pawh ni lo, mi sualna hmuh avanga thlarau lungchhiatna leh veina leh siam that duhna thinlung avanga lungngaihna nei thin ringtu kan nih avan pawimawh em? Chutiang kan nih chauhin unaute u eng thawlna nun hi kan nei tihna a lo ni dawn a nih chu. Tin Mathai bunga changa kan en leh chuan thuhnuai rawlh te chuan eng a thawl e, lei hi an la rochun dawn si a ti. Unaute u lei hi kan la rochun dawn a ni a ti. He lei rochun tih hi vawinia mi tam tak ten an hrethiam thin lo. Mahse unau duh tak te u hei hi enge awmzia kan tih chuan he khawvel hi Lal Isua Krista lo kal leh hun nah Kum sang rorel tawpah sual hnu hma zawng zawng hi Lalpan meiin a la hal ral vekin a la silfai vek dawn a. Chumi hnuah chuan lei thar leh van thar siamin chutah chuan Lalpan amah ringtute min la dah dawn a. He leiah hian Lalpan lei tharah min la chentir dawn a, chu chu kan la ro chung dawn a ni, a ti. Chu lei thar lei ro chung tute chu tute maw thuhnuai rawlh te chu an eng a thawl e, a ti. Unaute thuhnuai rawlh hi a van pawimawh tehlul em. Thuhnuai rawlh tih awmzia chu eng nge kan tih chuan, Jakoba bungkat chang 21 kan chhiar chuan, Chuvangin bawlhhlawh zawng zawng leh sual khat liam chu dah bo ula, thu tuh in thlarau chhan dam thei chu thuhnuai rawlh takin pawm rawh u, a ti. Unaute u, thuhnuai rawlh kan tih hi maw awmzia chu Pathian thu ang zela awm duhna, Pathian thu a nih phawt chuan ka ngaihdan nen inmil loh mah se, Pathian thu ang zawel zawkin ka kal ang tih theihna thinlung inngaitlawm, thinlung nem, thinlung thu awih thei thinlung nun kha a ni tlat a nih chu unau duh tak teuh. Chu chu miin a neih chuan a thinlungah Pathian thu a lo thlen khan chu chu a lo pawmin a lo zawmin a lo nun chhuah pui thin a, chu chu a nunah khanin rah a lo chhuah thin a, chutiang mite chu thuhnuai rawlh kan tih chu a ni. Unaute u, thuhnuai rawlh opposite chiah chu enge kan tih chuan chapona a ni. Mi chapo te reng reng chu maw, an sualna te han hrilh ila, an dik lohna te han hrilh ila, an thin a rim tlat mai a. An dik lohna sawi chhuaktute kha an haw tlat mai nih chu. Tin, an dik lohna kha min an hrilh pawhin insiam that an tum lo va, tha an inti tlat a, fel an inti tlat a, dik an inti tlat a, anmahniah khan insiam that ngai neiin an inhre thin lo. Chu chu mi chapo te awm dan a ni. Unaute u thuhnuai rawlh mite reng reng chu maw? Pathian thuin heti hian a ti an ti a, aw a lo ni maw? Pathian thu nih chuan ka zawm zel zawk ang e ti thei nun hi thuhnuai rawlh chu a ni, Hallelujah. Chu nun chu i nei em zainah hian unau duh tak teu chu nun chu a pawimawh lutuk a ni. Korin Thawnkhat Petera bung thum chang 15, Amaherawh chu in thinlungah Krista chu lalah ruat rawh u. Nimahsela thuhnuai rawlh tak leh tih dek chungin a ti. A van pawimawh tehlul em. Mi chapo te thuhnuai rawlh thei lo reng reng te chuan an thinlungah Krista hi lalah an ruat thei miah lo. Krista aiin an ngaihdan an dah lal a, an duhzawng an dah lal a, an tisa chakna chu a pakhatna an dah a, Krista chu a hming ve maiin an nunah sirah an hnawl thin. Chutiang mite chu thuhnuai rawlh lo nun, mi chapo te nun a ni. Thuhnuai rawlh mite reng reng chuan ka ngaihdan chu ni lo na a mahse Pathian thu zawk a nih chuan ka pawm e ti thei nun kha a ni. Unaute u, vawinia hianin Thuhnuai rawlh nun kan tih chu maw? Kan tisa chak zawng awm mah se, Lalpa duh loh zawng a nih chuan chung chu hnawm hneah ngaiin an paih ngam a, chung chu an thihsan thin. Chutiang mite chu vawinia thuhnuai rawlh nun kan tih chu a ni a, chutiang nun chu unaute u kan Pathian hian kan neih a duh a ni. Chutiang nun chu i nei em le? Chutianga thuhnuai rawlh mite chauh chuan lei hi an rochun dawn a ti nih chu a van ropui em unau duh takte u. Mathai bunga Changruk kan en leh chuan felna avanga rilṭama tuihal te chu an eng a thawl e, an la tlei dawn sia ti leh a van ropui em he thu hi. Vawinia hian felna avangin i rilṭam em? Fel châkin i ril a ṭam em? Thianghlim châkin i nun kha a tui hal em? Kristian inti si, vawiin mi tam tak Krista anna kawnga ṭhan len châk chuang lo, thianghlim kawnga nun tui hal chuang lo, felna lam kawng zawh tura anmahni a châkna leh tumna leh duhna pawh awm chuang lo. Pathian khawngaihna leh chhandamna chu sawi thiam em em a, thlawhna ngaihdamna te, thlawhna thiam chantina te chu chang ve a, inngai tlat a sawi pawh sawi thiam em em. Mahse unaute u bawlhhlawhna nena inchiah piah tlat ringtu kan va tam em. Kristian piangthar intisi eiruk pawisa lo. Hmeichhiat mipatna sual pawisa lo, mi nu pawisa lo, mi pa pawisa lo, khawi khawiah emaw office ah fianrial ah nupui nei reng chung si a nula kawp ching te, hmeichhe kawp ching te, pasal nei reng chung si a unaute u mipa dang kawp ching te, hmeichhiat mipatna pawisak reng reng nei lo, eiruk hlep ruk, Pawisa reng reng lo unaute u Kristian piangthar inti si hi kan van tam em. Unaute u chutiang mi chu vawinia hian Pathianin a la hrem dawn a nih chu. A rapthlak lutuk kha tiang sualna kha. Unaute u Pathian a huat em em mai chu maw. Mi sual hi sual law law sela Pathian chuan a la hmu thei zawk a ni. Pathian a huat em em mai chu. Sualna leh thlarau dan, thlarau lam thil leh tisa thil Pathian duh loh zawng chawhpawlhna nun hi unaute u Pathian a haw lutuk. Chuvang chuan thupuan ziakah pawh khan Laodikei Kohhranah khan i lum emaw i vawh emaw ka duh a ni. Lum si lo a vawt si lo i awm chuan ka ka ta ka chhak chhuak dawn che a lo ti. Vawiinniah hianin a chang changa lum, a chang changa vawt, a changa thlarau mi, a changa tisa mi, a changa Pathian lam Hawiah a changa khawvel lam kal leh mai thei. A changa Isua duh, a changa zu pawh duh tho. A changa Pathian hming lama a changa nula pawh kawp thei tho. Chutiang ang ringtu kan nih chuan unaute u, vanram hi kan thleng zo dawn lo. A rapthlak lutuk. Chutiang sualna chu unaute u, a tenawm lutuk a Pathian ngaihah maw? Chuvang chuan vawinia hianin engthawlna dik tak chu maw unaute u, Felna a ril ṭam a, fel chak a, felna kawng zawh chak a, felna lama tui hal a, thianghlim chak a, Krista anna chhang lian tura nitin thlarau nun tui halna kal zel mite hi Lalpan eng thawl a tih chu a ni. Hallelujah! Chutiang nun chu i nei em le? Vawiin hian ka zawt duh che ni unau duh tak. Mathai bunga chang sarih kan en leh chuan, Mi khawngaih thei tak te chu an enga thawl e, khawngaih an la hlawh dawn si a ti, a van ropui em, unau duh tak te u. Vawiin hian kan Pathian hi khawngaihna in a khat a, khawngaih thei tak, thinnel tak, zaidam tak, amah hmangaihtute chu an tuchhuan sang tam tak chunga khawngaihna lan tir tir thin Pathian a ni. Chutiang bawk chuan vawiin amah ringtute hi khawngaihna nei turin Lalpan min duh. Krista in a ngaidam cheu a, a khawngaih cheu ang bawk khan nangni pawn mite khawngaih ro tiin Bible min zirtir a ni maw? Unaute vawiin hian mi khawngaih thei nun hi kan nei em le? Mi harsa leh mi mang ang tanpui ngai te, kut dawh leh saruak te, vawinia hian unau duh tak te u, en liam mai mai thei. A hminga Kristian inti a insawi tha em em si mi lainatna leh khawngaihna reng reng nei lo vawinia kan van tam em. Jakob-a chuan engtinge tih kha? Pathian min muat sakhaw biak dan thianghlim leh sawisel bo chu Hmeithai te an harsatna a kan a, fahrah te an harsatna a kan a, khawvel bawlhhlawh kai lova insiam hi a ni a ti. Unaute u, khawvel bawlhhlawh kai lova insiam mai kha a la ni lova, hmeithai te leh fahrah te leh tanpui ngai te an tan tanpui an ngaihna zawnah Silh tur an ngaih lo, ei tur an tlakchhamna zawnah unaute u kan puan te, kan ei leh in tur te pe thin a, chutianga khawngaihna neitu chu unaute u Lalpan ringtute nun dan tura min duh dan chu a ni. Chutiang mite chu khawngaih an la hlawh dawn, chu chu eng thawl nun kan tih chu a ni unau duh takte u. Chutiang khawngaihna nun chu vawiin i nei em le tih hi zawhna pawimawh tak a ni. Mathai bunga changriat kan en leh chuan thinlunga thianghlim te chu an eng a thawl e, Pathian an la hmu dawn sia a ti. Unau duh tak, i thinlung kha ka thinlung hi a thianghlim em? Mi tam takin khawvela kan awm chungin kan thinlung a thianghlim tak tak thei lo. kan tha tak tak thei lo an ti thin. Tha thei lo, fel thei lo anga a inngaih tlat avangin that tum duh suh, fel tum duh suh, i that thei lo avang alawm Isua lo kal an ti then thin. Unaute chutiang zirtirna chu inhre tawh ngai em? A hlauhawm lutuk a ni. Kawng lehlamah chuan chhandamna kan dawn hma, kan pianthar hma chuan Thlarau Thianghlim tel lo ringawt chuan mahnia that theih ngaihna chu awm lo ve, a dik a ni. Mahse unau duh tak, pianthana dik tak kan chan tawh hnuah, keimahnia Thlarau Thianghlim a lo chen tawh hnuah hian maw, keimahni chakna ni lovin, keimahni theihna ni lovin, Thlarau Thianghlim chakna rinchhanin vawineah hian kan thinlung hi a thianghlim thei a ni tih unau duh ka sawi duh a ni. Daniela kha inen ang aw. Daniela kha Bible in a lo record dan chuan rilru tha for bik a nei a ti asin. Kha rilru tha for bik a tih kha thinlung thianghlim hi a ni. Thinlung thianghlim hi unaute u Daniela neih tur chauh a ni lova. Daniela biak Pathian betu kan nih ve vangin Daniela'n a rinchan Pathian chakna avangin thinlung tha for leh thianghlim a nei thei ang khan Vawinia keini pawh kan Pathian thil tihna rinchhanin kan thinlung zawng zawng hi ama zarah a thianghlim thei a ni. Hallelujah! Chu thinlung thianghlim nei tur chuan vawinia hian unaute u Pathian min duh a ni. Chumi thinlung thianghlim nei tur chuan vawinia mihring chu sual awn sa kan nih avang leh kan ngaihtuahna leh kan duh dan te chu sual lam hlir awn a nih avangin Unaute u mahni chakna thianghlim thei chu kan ni hauh lo. Amaherawh chu Pathian kan hnaih tam deuh deuh anga, kan tawngtai tam deuh deuh anga, Bible kan zir anga, Pathian lam kan hnaih anga, Pathian kan lo hnaih chuan maw unaute u, Pathian chu a thianghlim em avangin amah hnaih tam telh Tirhtute chu Pathian thianghlimna kha an nunah khan nem kaiin a awm zel, nem kaiin a awm zel a. Tichuan, thianghlim veng venga inhriatna awm chuang si lo hian an nunah khan thianghlimna chu a lo rah chhuak thin a ni. Hallelujah! Chu thianghlimna nun chu vawiin hian unaute a pawimawh lutuk a, thinlunga thianghlim te chu mi engthawl, Pathian la hmutu turte an nih chu maw unau duh takte u pawimawh lutuk a ni. Mathai bunga changkua kan en leh chuan remna siamtute chuan enga thawl e, Pathian fa a vuahin an la awm dawn si a ti. Unaute u, mite remtu mai ni lovin mi inrem lote kara remna chu siamtu ni turin Pathian min duh a ni maw? Isua Krista hi lei leh van inkar inrem tawh lote inrem lehna rawn siamtu a ni. Chutiang bawk chuan amah ringtu zawng zawng te hi Unaute u, mi leh mite inkarah te, keimahni leh midang inkarah te inrem lohna lo awm thin te chu. Vawinia hianin a siamtu remna chu umtu remna chu siamtu ni turin vawinia hian Pathian min duh a ni. Chu chu eng thawlna chu a ni. Chutianga remna siam thin tute nunah chuan Pathian hnathawh ropui tak a lo thleng thin. Hallelujah. Vawinia hian unau duh takte u, Kohhran chhungah te inrem lohna te a lo chhuak thin. Kohhran hruaitu leh hruaitu inkarah ngaihdan leh hmuhdan in an lohna avang ten inhnialna leh inhuatna te, indona te a lo chhuak thin. Kohhran member committee inkarah te harsatna lo chhuak thin. Nupa inkarah te maw, thenawm khawveng inkarah te pawh inrem lohna te a lo chhuak thin. Chuti hunah tak chuan unau duh tak te u, miten min rawn rem se tia lo nghaktu ni lovin keimahni zawka mite hnena remna va siam a, ngaihdam ngai te va ngaidam a, ngaihdam dil ngai awm pawh dil hmasatu kan inkar a, thlarau thianghlim zalen taka a chet theih lohna tura inrem lohna awm a kha hnawl a. Remna va siam vat tu a tul chuan thingthi a thupa va chawi ngaihdam dil a tul ni pawh a tlawm leh za pawh dawn lova inngai tlawm a inphah hniam taka mite mah ngaihdam dil tu zawk kan nih a pawimawh lutuk a ni. Unaute u, Vawinia hian mi tam tak inrem lo te kan awm thin. Heng inrem lo te inkara remna a awm mai theih lohna chhan chu remna siamtu nih an duh loh vang a ni maw? Remna siamtu kan nih zel hi Lalpan min duh a ni. Tiin Mathai bunga changsawm kan en leh chuan felna avanga tih duh dah tuar hnu te chu an eng a thawr e, vanram an ta ni si a ti. Unaute u a van pawimawh tak em. Engthawlna dik tak chu maw unaute u? Khawvel hausak ropui hmingthan chawimawina leh neihnunna larna ah a ni lo. Krista kan rinna ah, chu kan rinna avanga tih duh dah kan lo tuar a nih pawhin chutah chuan engthawlna a awm a ni. Hallelujah! Engthawlna kan tih hi unaute u, sum leh pai leh ei leh in leh in leh lo tha neihna ah hian a innghat lo. A pawimawh zawk chu thinlung chhungrila Pathian kan rinna ah hian a innghat zawk a ni. Pathian rinna nghet leh bulbal nghet tak i neih loh chuan khawvel thil hausak ropuina ah ringawt chuan unaute u i hlim tak tak dawn lo, i engthawl tak tak dawn lo. Engthawlna tak tak chu thinlung chhungril atanga Pathian leh keimahni inkara kan rinna kha a ni zawk a. Chu mi rinna nghet tak i nei a, chu mi rinna nghet tak i neihna avanga i rinna avanga tih duh dah te, i rinna avanga nek sawna te, i rinna avanga sawichhiatna te, i rinna avanga mite tih duh dah i tawrh hunah tak khan i thinlung chhunga engthawlna kha unau teu a hlut zia, a ropui zia a lo lang chhuak dawn nih chu. Hallelujah. Vawiinah hian he engthawlna nun hi unau teu Lalpa zarah ka nei ve, ka lawm em em a ni. Miten engang kaw pawn min sawisel mah se, min do mah se, Pathian thu dik tak ka zawm avanga miten nasa taka min beihna ka bengah a ri cham chi a, Ar chuk tui lo ang mai in unau teu mi tam takin min rel phar a kal sual min ti a ni. Mahse unau teu theih tawpin he rinna avanga mina min sawisel leh min dona a nasat poh leh ka thinlung chhungrila ka rinna avanga eng thawlna hlut zia hi unau teu a lo lang fiah tawlh tawlh mai nih chu. Hallelujah! A van ropui tak em, he nun hi unau te u, khawvel sum leh paina a lei thei loh nun a ni. Eng nen mah a thleng phal chi a ni reng reng lo chu, eng thawlna nun chu vawiin hian i nei em le? Unau te u, kan nei em le? Isua Krista nen tinge tih kha? He khawvelah hian hriam in awm thin. He khawvelah hian keimah hming avangin vuak in la tuar dawn. He khawvelah hian keimah hming avangin inkhawmna ah te in la hnawng dawn. Mite tih duh dah sawi chhiat leh elrelna karah in la khawsa dawn a ni. Chinghne zinga beram angin ka tirh cheu hi tiin khawvelah ringtute hi harsatna leh mangana karah kan la khawsa dawn tih min hrilh a ni. Chuvangin khawvel an hrehawm tam tak in la tuar dawn. Mahse thlamuang takin awm rawh u keiin khawvel ka ngam ta, in hnenah ka awm zel dawn tiin Lal Isua'n min tiam a. Chu chu unaute u, Lal Isua Krista rinna avanga kan hnena min chenchilhna leh min awmpuina, he rinna avanga tihduhdahna leh harsatna leh mangana kan tawrh hunah pawha unaute u, nghing lo nun, engthawl nun hi vawiinah hian kan neih a van pawimawh teh lul em. Isua Krista'n chu chu min tiam a nih chu pawimawh lutuk. Mathai bunga chang 11 kan en leh chuan miin keimah avanga an hau cheu a, an ti duh dah cheu a, dawt a sual tin reng an hek hunah cheu in eng a la thawl ang a ti, a van ropui em. Keimah avang a ti maw? Kan sual vang te, kan ruih vang te, kan ruk ruk vang te, kan dawt sawi vang te, kan ei ruk vang te, kan thil sual tihna avanga tawrhna kha ni lovin keimah vang a ti. Isua Krista vanga amah kan rin avanga hauh te, tih duh dah te, dawt a sual tin reng a, hek kan nih hunah kan eng a thawl dawn chauh a nih chu. Hallelujah! Van ropui tak em! Engtinge sawi zui? Lawm ulangin nasa takin hlim rawh u, vanah in lawmman awm hnem si a. Chutiang pawkin in hma zawl nei awm te pawh an tih duh dah thin kha a ti. Unaute u he thu ka chhiar hian maw ka nunah hian hlimna a lo thleng thin a ni. Lalpa vanga tawrhna sawi tham erawh chu ka nei hauh lo. Krista tawrhna nena ka tawrhna ve hian khaikhin chuan sawi pawh sawi ngam chi a ni lo. Mahse vawiinniah hian unau duh tak teh u, Lalpa avanga tawrhna chhete sawiselna leh dona nasa tak mai ka lo tawh ve hi. Unau teh u, Pathian min awmpuina leh Pathian Thlarau Thianghlim ka nuna lo thleng hlut zia ti lang fiahtu leh ka rinna ti chaktu, ka rinna Min tahriam saktu atan Lalpan min hman sak hlauh a nih chu van ropui tak em. Miten min beih nasat poh leh ka lawmna a zual thin. Miten min sawisel nasat poh leh ka thinlungah hian unaute u mihring tawngka mina sawi chhuah thiam rual loh lawmna mak lutuk tak hi unaute u alo alo lang chhuak thin a ni. A van ropui tak em. He nun hi vawinia hian kan neih Lalpan min duhsak a nih chu. Awle. Engthawlna dik tak kan tih chu maw unaute u, Pathian thu taka nunna ah hian a ni. Bible ang zela kalna, Pathian dan leh thupek ang zela thuhnuai rawlh taka mihring thu aiin Pathian thu kan zawm zawk tur a ni tih nuna din ngheh tlatnaah hian eng thawla chu awm a ni. Hallelujah! Chu nun chu vawiin hian unau te u chang duh em? Kei chu Pathian kawngei Nazarah ka chang ve asin. Mahse mi ang chu ka ni lo. Keimah tawkah Pathian min hruaina erawh chuan ka hlimin ka lawmin he eng thawhna hi chang vein ka inhria a ni unau teu ka lawm lutuk a nih chu. Chuvangin vawinia hian he eng thawhna nun hi kan chan avan pawimawh teh lul em. Awle, Psalm number pakhatah khan eng thawhna ropui tak mai kan hmu leh a, hetiang hian zirtir kan ni. Misuak sualte remruat anga awm ngai lova, Misualte kawng pawh ding ngai lova, hmusittute thut phah pawh a thu ngai lo mi chu a eng a thawl e, a ti. A van ropui em unaute u. He nun hi chu a sang khawp mai tiro maw? Tunlai khawvel han thlir ila suahsualna in a khat zo va, misualte kawngah mi tam tak an kal a ni tiro maw? Mite hmuhsittu, mite Chunga thil tha lo titu a van tam em unaute u khawvel hi. Mahse chutiang khawvelah chuan cheng mah ila, vawinia hian mi suak sualte remruat anga awm ngai lo a ti nih chu a van ropui em. Miten chu chu i ti ang hmiang, aha chutah chuan sumdawnna awm asin hawh teh i thawk ang hmiang tiin sumdawnna dik lovah te, hmeichhiat mipatna kawng dik lova thlemna lakah te, eirukna kawng dik lova thlemna lakah te, Unaute u, thil sual kawng zawh tur hi a tam lutuk khawvelah hian. Hausak kan tum phei chuan unaute u vawiin hian thil dik lo leh dawt sawi leh eirukna lovin a hausak theih tawh loh a ni maw? Hausa thut tur chuan. Mahse unaute u, chutiang thlemna leh sualsualna kawng tinreng karah leng mah ila, vawiin hian chutiangah chuan eng thawhna a lo awm reng reng lo. Hlimna, lawmna, thlamuanna kan tih te hi maw sum leh pai neih tam leh in leh lo tha, building neih that te, hmeichhiat mipanna kawng leh zu leh sanawm chenna kawngah te an lo awm reng reng lo. Engthawlna dik tak Bible min zirtir chu misuak sualte remruat anga awm ngai lo va, misualte kawng pawha ding ngai lo va, Hmusittute thut phah pawh a thu ngai lo mi kha Lalpan eng thawl a tih chu nih chu Hallelujah. Vawiin hian mihringin eng thawl kan tih chu nei nung ropui mi hosa mi lian te an va han hlim awm em an eng thawl em an va han awh awm tak em kan ti thin tiro maw mahse unau duh tak awt reng reng suh Lalpa mithmuh eng thawl leh mi awh awm ber chu tute maw? tih chuan mi suaksualte remruat ang a awm ngai lo, mi sualte kawng pawh ding ngai lo, musittute thut phah pawh thu ngai lo va, Pathian thu avanga chan tur zawng zawng chan a, Pathian thu avanga sim tur zawng zawng sim a, Pathian duh dan ang chauva kal thin mite hi Lalpan eng thawl a tih te chuan ni zawk. Hallelujah! Chu nun chu unau teu pawimawh lutuk a ni. Chutiang eng thawl nun kan tih chu maw? Chang nia kan ti lo sawi a, chutiang mite chu an lawmna chu Lalpa danah a ni zawk. A dan thu chu a chhuna zanin an ngaihtuah thin a ti. Unau teu mi eng thawl kan tih te reng reng hi maw? Pathian dan pawisa tu leh Pathian dan ngaihtuah thin tu leh Pathian dan a chhuna zana Thial thintu, meditate thintu te an ni zawk. Tunlai Pathian dan, hnawlna leh zawm tul tawh loh zirtirna a tam em em a, hei hi Setana bumna rapthlak ber a ni tih unaute ka sawi duh a ni. Vawinia hianin mi engthawlte nun kan tih chu maw, an lawmna chu Lalpa danah a ni. Lalpa dan thu hi an hlimpui a. Unaute u, Isua Krista an hmangaih avangin a hmangaihna, Isua an hmangaihna chu a thupek a dan zawmna ah lantir an duh a. Pathian dan leh thupek te chu zawm loh dan ngar ngar an zawng tawh lova, zawm dan kawng an zawng a, chu danah chuan an hlim thin a ni. Hallelujah! A thu chu a chhun a zanin an ngaihtuah thin a ti, a van ropui e. Tin chu mai ni lovin mi engthawl kan tih te chu maw, Tui luang kianga thing phun a ni. A hun te ah an rah thin a, an hnah pawh uai ngai lo va, chutiang mi chu an thil tih apiangah a hmui ngil zel a ni a ti. Hallelujah! Van ropui tak em! Unau duh tak te u, vawinia hian he engthawlna nun kan tih hi maw, tui luang kianga thing phun nun neitu an ni a, chung mi chu a hun tak an rah thin. Mi thlarau nuna tuihal rilṭam te hnenah malsawmna an thlen ṭhin. An ṭawngka chhuak te, an nut mitmeng te, an thil tih dan, an chet dan kha mi tan malsawmna an ni a, rah tam tak an chhuah thin a. Chutiang mite chu an thil tih apiangah Lalpan hmuingilna a pe a, tluanna a pe thin a nih chu. Hallelujah! Vawiin unau duh tak, engthawlna dik tak i chang duh em? I chang duh a nih chuan khawvel thilah zawng suh, sum leh paiah zawng suh, hmeichhiat mi panna kawngah zawng suh, zu leh sa zawng suh, hlep rukna hausak dumnaah zawng suh. Unaute u, khawvel thil in leh lo tha hian zawng duh suh. Chutianga i zawnga i tlan a nih chuan a tawpah lungngaihna leh mang a nai um pha thuai ang. Vawinia hian engthawlna dik tak kan zawnna tur chu Pathian thu ah hian a ni. Pathian thu angin i awm ang u. Pathian thu angin i nung ang u. A dan leh thu pekah hian i hlim ang u khai. Isua Krista nen hian inkungkaihna zung nghet tak ti chet rual loh nun hi i nei tlat ang u. Chutah chuan engthawlna ze dik tak a awm a ni tih hi unautu ka sawi duh a ni. A thuchah kan sawi te Lalpan kan zatan mal min sawmsak rawh se. Amen.